rom sarkar hun laya ringtu hmasate khan ti du dana an tawrhna sa em maya nasa taka soisak ni in en nomatan man thin anni rom ko thlera te chuan mithiang hlim te thi sen chu tuiang maina luange ngoi mai thin tuntuma hian ringtu hmasaten ti du dana an tor dan le an mar tar dan rapthlak tak tak zinga pangalek I han tar lang te ang pangana meilinga urlum Romi Saint Lawrence hi adam laya athil ti te ai ma chuan amar tar dana wang hian soizui le riat zui a hlo ma zoka Rom officer pakhatin Catholic biak ina an tholom la khom te chu Rom sarkar ne na hlan turina tia chuta Lawrence chuan pathian biak nana an tholom la khom te chutia nom chen nan mai maya an mangdon ti riat reng reng te bula hlan chu atum der lo chome then khatalea chu officer pa ne na chuan kengin an poisala khom te chu chome leina turani awangin heng chome te hi kaleito ti in a rila a beise ang sum a mu tak lo wang chuan chief officer chu athina urta em maya anaw te chu thir manga khum siam turina tia chu thir khum noya chuan mei holda in asa theyang bera chemling turina tia chu thir khum ling vur mai chunga chuan Saint Lawrence chu ruak vekin an tron bet ta ani Lawrence taksa chu an urmin hne hle maya nima sela athi thlengin sheom tuar ang po omlovin voi khat po ngai dam dili nemo nati inemo arak chuak ei lowani athi don tre pa chuan harsa takaron tongin kahnung lam chu min viawe min her ula min ei tor ule aron ti ani hemi nuwa hian Diocletian chung komi Peter anti chu Christian ani ti riat chua anilea Lawrence ang chia hian thir khum sataka an urhlum vele bokani palina thi thlengin an nuk Bible marka buziak tu marka hi Alexandria muna kauran muchuak tu ania Alexandria khomi puite hne na chuan an milem pathian biak thin te chu paibowa pathian nung chu beto jok turin azir tir thin ani engtia renge rongbol na hi ane man ti chu riat ni chi alo ma se edi somruk pariata man ani ma khan mitam tak Christiana alet man nin ngai ani a marka hi manani khan angong an linga ni ni chung chu chol lovin kholaya athi thlengin an nuk tangat ngat mai ani hetia an nu hlum nu po hian an ladu tok mai lova arwang chu nu kwal zelin aru alan vek thlengin rong takan nu chhun zom zelani ringtu hmasate kha an tuar chelin an rinna anget em maya launa awanga rinna phatsan tamai hi an wang viau mai marka nuwa po hian ringtu dang nu hlum anom nuala Hippolytus of Rome anti pop pontian an noyami pakhat po ringtu ani awang hian nu hlum ani boka sardia thliar kara ataksa chu sakorkol taka an tron beta he sakor hian anuk lum thakani Julian the Apostate anti chuan Constantine True chu edi zathum somruk pakhat khan a hnea Julian a chuan pagan horin na chu choinung thar le in Christian te chu nasatakina ti du da a alal kum ni chung lekin Christian tam tak chinchia sen lo te chu Palestina ko thler vela chuan man khomin an thi thak thlenga hnuk lum turin thu chua asiama ringtu tam tak an mar tarani pathumna vun hi sak vun in hi sak hi analutuka an soidan chuan heti an song bol chung hian mi hring chu ni khorhelovin voi tam tak an om manani anti chuwang chuan an mi man te chu an vun an hi sak chunga ni khwa an riat reng theina turin an taksa chu alet ling zong in an khaya an thi sen chu an thluaka luang khomin hei hian ni khorhria in a om tir reng thinani iswa zirtir som pani te jingami Bartholomaya kha Armenian ho jinga rongbol thin ani a Armenian ho chu an milem biak te paibo turin a hrila nima sela an milem biak te chu an paibo mai do lo wangin Bartholomaya chu an mana alet ling zong khain avun hi an hi sakta ani Bartholomaya hian Armenian hotan hian mathaya bu chu an mani tongin alelin saka hei hi an chan let na chu ani thung mishing vun hi li ahar sa em maya lo man thatok tak toktar a omani lo phei chuan a inzom vekin an lip ngai lova an du lai chu hi kin an hik chhum noya an du na laya an hi chhun zom le mai thinani an tharau dam na tura thei top chu asak tu chu rapthlak taka ngai saklum ani ta thungani panni na savun thui betin uyan eitir
he in hremna hi romlal sual ming thang nero chin chua ania atira chuan Christian te hremnan hrim hrima asia manilova asu asual na chuan hetiang hremna hi inti hlimna atan liau liau angai tua chua tirani nero khan Christian te chu nasa takina ti du da thina a then te chu thinga a kheng beta batia farhlum te po an oma hal hlum te po anei nual ani kha tuna kan soilai hi chu chutiang anilova ramsa te chu thatin an vun an li saka an miman ringtu te vuna chuan an thui beta ti chuan an ma ani se turin uikol tak tak an chua ta thina ni an ke che an che thewangin an tan tlan chiat ngaina a omlova chutia mang ang taka an om theile theilova an han talvel chu niro mu nuam tile lomzong tak mai chu ani ti chuan chung uite chuan saru an khel ang main mihring ran savun ui taka tuam te chu an han pet kwal ta a an thi thrak thlengin puitu nei lovin chu ti chuan an tuar ta thina ni hetiang chia hian ringtu antioke lammi Julian an ti chu an mana kumtluanin ennom chhuanan an manga Cecilia kotlera uikol rol chuan an pet duai mai thina athi ma in an lasona adam de nuwa angai ang bokin an cheibol le a atorna chu a in tran le thina ni ti chuan atopnan khomwal kai kwang le luilamsa engemaw vun chu ataksa a an thui beta Mediterranean tuipuya chuan an thlak ta a Egypt rama Alexandria thlengin tuipuya hian alang kwalvel ni nan soya amar tar tange nge ani pakhatna ranin an ei kum edi zathum somruk pathum khan lal Julian hun lain Saint Marcus achu Arethusa kho bishop ina oma he mun hi tunlaya Syria ram kanti muna om hi ani Julian achuan Marcus achu pagan ho temple tlu cheto chu thuam thale turin thuwa pe a nima sela Marcus hian siam thata lovin ati chiat belta zoka ti chuan khopui chu atlan bo san ta ani atlan bo hnu chuan a in ngai tua khara lal Julian a hnena a in pelawani chuan athil ti awang hian ama zuitu Christian te chuan an tuar ngei don ti ria an kho a chuan a let le ta ani nipui thinrim chuan Saint Marcus chu an nu kwal ta rep maya athom no te chu phel sakin an man rozum ken te chuan ataksa a chuan an chhun rep maya ataksa a chuan khoizu an chula bom ranga an khunga an khomun lunlai taka chuan ran nung le khuai ten an bom turin an hnut sia ta ani anung zui tu ring tu then khat te chu mipui te chuan manin kholaya an nu kwala kutlongin an dul te chu an po tre saka an bula chuan vokoril tram tak tak te chu chuain heng an pumatranga an ril lo chuak neng nuang te chu an ei saka an thi thlengin heng vok te le ran vul dang te chuan an ko chung chu anin chu lui mai ani ti du dan na hre om le na tin reng an tor lai po hian mu theilo chu an thlir tlatawangin thi thlengarin oma omin pathian tan an ding nget tlatani